Awle, kan hun te kan han tihtawi theih deuh nan a point ah vawiin ka thusawi tur te lut ila. Ka hnuai hian kan Senior Vice President leh kan Deputy Chief Minister in thu an rawn sawi dawn a, tin chu lovah a hawnna kan Jubilee a hawnnaah khan mnf party hi a kum 60 lo tling tawh rei tak Pathianin a min kaihhruaina hnuaiah hei hei chen lo kal tawh kan ni e tih kan sawi tawh a, kan Jubilee sermon pangngai ang kha chu sawi ka tum lova, vawiinah chuan heti hian sawi ta ila, Mizo hnam lo kal atanga tun kan remna ni vawiin thlengin engtin nge, engvangin nge tih kha han a tlangpuia han sawi ka tum a. Kha kha han sawi ka tum a. A zau ang reng dawn hle mai a. Ramhnuai kan awm laia kan thianpa mi hlim em em mai hotute leh thawktute an thiang a, siam mi hlim a kan tih mai kha a tui siah. Sermon a sawi dawn a, tun tum ka sawi tur chu Genesis atanga thupuan a ni ringawt mai a ni, a ti a. Tiang deuh khan kei pawh tikhan kan pet lawr hrim hrim dawn a ni. Ka thupuiah chuan hei engatinge engvangin nge tih ka thupui ni. Engvangin nge? A dui tin leh char tinin a bottom-in ka rawn pu lut anga tiang ka. Venga, inhriat loh ka sawi dawn miah lo, inhriat sa ka sawi. Amaherawh chu kha kha enga ti nge tia kha a insak hna tlangah lo thawk ve teh u ka ti a ni. A sawi ang khan inhriat sa dui tin char tin ka rawn pu lut ringawt dawn a ni. Enga ti nge a pakhatna tih sen pawh ni dawn lova ku zung tangin a daih lovang. Kan sawi duh chu point hmasa berah chuan Mizote hi China chhim atangin Pathianin a rawn hruai thla ngar ngar a, tichuan Kawlphai zawl zawng zawng a rawn kal pel tir a, Thantlang Lentlang a rawn cross tir a, tuna Mizoram chin an lo thleng a, hmar lamah Manipur phai tha thleng leh mang si lovin, thlang lamah Chittagong phai zawl tha thleng leh mang si lo, chhim lamah Arakan phai tha thleng mang si lovin, helai tuna Mizoram a chhengchhe chinah chiah hian an tawp hmak mai ang. China chhim atangin nge an lo kal tan a kan hre lo. Khat atanga lo kal vang vang khan hei ramah hian Lalpan a rawn hruai thleng a, hei hi en rawh Abrahama hnena tiang khan sak leh thlang chhim leh hmar en rawh in thlahte hnena in awmna tura ram ka pek chu a ni, ram tiam. Milim dan takah ram thuthlung hetah hian awm rawh u tia kan awm ta thap mai a ni. Tlem chuan hmar lam chhim lam thlang lamah lo tawlh deuh ila chu Phaizawl airport siamna tur lei pawh kan ngah ang, mar chu kan kal miah lo. He mi chi nen engati nge kan awm hmak mai. Thil pakhat a chhanna nia ka hriat chu. Thlang lama Mosolman Bengali tena an chim ral phak loh peih loh. Chhim lama Arakan enge ni Buddhist ina an chim ral phak loh. Kawl lamin an chim phak loh. Hmar lama Hindu hovina an chim phak loh an peih loh. Tlang ram ngawpui karah hian Mi ina an tihbuai loh turin Pathianin ram hetah hian min pe a, tichuan tah hian Kan ram tur Pathianin hmaan atangin China rama kan awm lai tang khan min lo zuah sak a, kan rawn pan ngar ngar a, kan tawp chat a, vawiin kan awm a, ram thuthlungah kan lut a, tichuan hetah kan awm ta. Chuti ni lo sela chuan lo zuk pawh thlaina a phai zawl chi tha kawng lam thleng ila chu kan Mosolman deuh vek mai angem? Silchar phai thleng ila kan Hindu vek mai ngem? Hmar chhim lamah lo kal ila kan Mosolm a ni lo, kan Buddhist vek mai ngem? Khang zawng zawng ina a chim piah lamah kan hnam nunna hi Lalpan a thuk rua a lo dah a ni. Thuk ru ta thlap mai. Pahnihna, khati ringawt chuan a awm thei lo. Kaihharh eng emaw ti tura kaihharh a ngai a ni. Tichuan, chumi kaiharh tur chuan tuten emaw an rawn kaihharh a ngai a, tichuan kan pasal tha ten min kaiharhtu tur zuk cho chhuah a ngai. Alexandra Pur thingpui huan an zu run a, Pu Bengkhuai hovin James Winchester an rawn that a, Mary Winchester an man a, tichuan British Parliament a nghawng a, tichuan min min tudai turin sap sorkar an lo kal a, vai lian kan tih kha min hneh ta vek a, kan zu ko chho va, tichuan sangkhat zariat tawp lam leh sangkhat zakua intan dawn khan Mizoram zawng zawng chu sap ho awpna hnuaiah kan awm ta vek a ni. Chumi hma kan sawi leh lawk ang e. Hetah dar phawk a hnenah nangni ho hi tuipui ral atangin mi ngaw an lo kal anga thu an rawn sawi dawn. An thu sawi chu ngaithla rawh u, thu tha a ni a lo ti te te a. Mi ngo ho an lo kal a, chung rual chuan missionary an lo lut a. Kum 50 60 chungin za za Kristian kan ni ta vek mai. Enga ti nge tih ka lo ngaihtuah zel ula. South India Apostle Thoma a martar a, kum sang nih a tling deuh thaw tawh. Hmun thum a then a hmun khat pawn Kristian lo. Keini chu kum 50 60 chungin za za Kristian ah kan awm nghal vek mai. A ropui ngawt mai. Awle, sap hovin min awp a, amarawh chu India Independent a an chhuak dawn ta a. Tah chuan kan mi hmasa ten engtinge kan awm ang? Sap hovin a min kalsan si chuan ho u, Burma i zawm mai ang u, rawttu an awm. Ho u, East Pakistan ti ti mai ang tunah Bangladesh, Pakistan i zawm mai ang u. Ho u, India i zawm mai ang u. Ho u, British hnuaiah Crown Colony ah i awm mai ang u, a pangana haw u Independent mai ang u. Ngaihdana insual nuai nuai a, an chiang lo tlang a, Assam Governor hnenah duh duh a tiang hi ti thei kan ni vem tih zawt ang u an ti a, an zawt a, accredited leaders of it. Vawiin thlengin chhanna awm chuang lo reng reng, chhan tlak an ngai lo. Tichuan, chumi hmun ruakah chuan a tawi zawngin sawi la, sap ho an ṭin vek a, a hmun a ruak ta si a, chu political vacuum hmun ruakah chuan India sorkar thar, independent thar kha a rawn inhung lut a, tichuan keinin a nih dan tur reng emaw kan ti a, kan lo pawm a, India ramah kan tel ta ringawt mai a ni. Tukin zingah ka sawi a, vawiinah tam leh zualah kan sawi leh lawk ang e. India Secretary lian leh India hotute nena kan inbiakna, kan hnial khan, kan tanna pawh hei hi a ni. India mi kan ni lo kan tihna chhan chu sap ho ina 1935 Constitution anga India rama Parliament insiam aiawh Thlan ho leh State Legislature a mi ho khan an aiawh te kal tlangin India a lo Independent khan Indian siam ta a. Keini India mipuite hian Kan aiawhte kal tlangin India Sovereign Democratic Republic kan siam a. He India Constitution hi keimahni leh keimahni kan inpe ta. We the people of India preamble ah khan India siamtuten an ti ta a. Kha kha India lo pianna a chhul a nau hrinna chu a ni. Khatah khan kan tel ve miah lo, aiawh kan nei lo. Chuvangin India hian kan tel ve dawn a nih chuan kan aiawhte kal tlangin India Constitution a kan duh dan zawng hi kan sawi ve eng a, hetiang hian India kan lo tel ve ang tiin Chumi nen chuan kan lo lut tur a nia, in constitution kan tel lova insiam, min rawn barh luih, impose, hi kan pawm thei lo. Chu chu mnf lo dinna an hnial khan lian ber. Pataskar Commission a ni emaw, Gulzari Lal Nanda a ni emaw, midang lo kalin a an an lo kal pawh an hnial khan a ni. Hei hi thu ril tak a ni, ngaihtuah tham tak a ni. An tih kha a dik chiah. India siamtute zingah kan tel lo va, min rawn impose ringawt mai. Awle, chu chu inchuh a ni ta. Amaherawh chu khatah khan inrinhlelhna lian a lo thleng ta a. Keini pawh an tih loh takin min man a, min tih burh takin kan ti a, kan theih tawpin a rukin kan inring ve nih kha. India khan khati khan a rawn in buatsaih ve bawk sia, a boruak a sang ta a. Pu Laldenga Shillong-ah Assam khawpuiah an koh thla a. Pu Chaliha nen, hetah Gulzari Lal Nanda te nen, Pu Laldenga te nen Tripartite Agreement inremna an pathumin an sign a, chutah chuan an sign dil a, an sawi hovan intiam a. Pu Laldenga'n ralthuam nen ka che hmasa hauh lo ang. Nangni pawh India sorkar hian sipai rawn tir lut hmasa miah suh u. Dawhkanah hei i sawi rem ang u tih a ni. An inthen a, mahse Sangkhazaguai 66 January thla chho velah India sipai an lo lut tan ta a. Assam Rifle 18 Battalion ten hman rawn hruai a paramilitary force dang nen. Pu Laldenga'n Pu Chalia kha Pu Zethang huama telephone in a zu phone a. Hetiangin sipai rawn tir suh. I rawn tir chuan Mizoram i tibuai ngei ngei dawn. Kan inhriatthiamna ang khan sipai rawn tir hmasa tuah i chang lo ang. Keini pawh ralthuam chelek hmasa tuah kan chang lo ang. Keimah zawk hi Shillong-ah ka lo kal anga i sawi ho vang u a ti a. Amar chu Chalihan a duh ta lo va, ka rawn tir lo thei lo, a ti a. A vawi hnihna Pu Laldenga'n a zuk phone leh a, a secretary-in a lo la a, Chief Minister-in a be duh tawh lo che, a ti a. Sipain rawn tir lut a, tah kha chuan ti ngaihna a awm lo, chet ve ni ringawt mai ni. Tichuan a zen thu kha chu He lamah pawh zen a inthun teuh, he lamah pawh zen a inthun teuh. A cheng hmet pertu chu kha kha sipai lo lut chho, lo hlau tawh bawk si, i ṭan a ngai tawh tih hriain mnf khan hma an la ve ta a. March ni khat, 1966 ah khan tih ngaihna awm lo ve tiin Independent an puang a, kha kha kan hriat khat atang khan kum 20 ram a buai ta a ni. Zawhna ka dawt a dawt leh ka neih chu engati nge Chaliha khan Pu Laldenga'n ka lo chhuk anga inbiang u a ti a tih pawh a sipai ka rawn thawn lo thei tawh lo tia a rawn thawn luih. Tichuan Mizoram an buai ta tak tak a, Laldenga'n mi mi phatsan a ni a leh tih ta nih kha. Amaherawh chu Chaliha hi ka rin dan sawi ta ila, amah a a thut nikhua a Zoram buai an kal mup mup ah kha chuan aw engati nge maw Laldenga'n Shillong ah ka lo chhuk ang a, i sawi ho leh ang u, Sipai rawn tir suh a tih lai khan lo chhuk rawh ti lo va, sipai ka rawn tir lo thei tawh lo va ni tia tun buaina khi engati nge maw a thlen tak le. Laldeng lo chhuk rawh i sawi ho vang u, engati nge maw? ka lo tih mai loh le? Engin nge maw mi mawlh le? Engati nge kha tak mai kha Chaliha khan a ngaihtuah ka ring ve thin. Tun hnu pawh hian khang kha a ni, amaherawh chu ka chhanna awm a chu. Faro, chhuah mai rawh. Aigupta ramah hripui chi sawm a thleng dawn a nia. Heti khawp hian kan Pathian hian thil a ti thei. Vawi khat a ti, vawi hnih a ti, vawi thum a ti. Mahsela duh lo reng reng a, a vawi sawmna thlengin Faro rilru a luhlul tlat mai. Hei vang chauh hian ka tung ding che ni. Nangmah ah hian i luhlulna ah hian ka thil tih theihna chu tih lana awmna turin a ti. Chaliha luhlul tlata Pathianin a siamna kha Zoram chungchang thua thil thleng tur tih famkim nan a mamawh tlat a ni. Pathianin hi ta tanga ka rawn hruai thlak hita awm Kristian ni ta Zawlnei te tih dan takah ram thuthlung ka pek, Lalpa thuthlung ka pek te hi hnam thuthlung hmangin thisena baptis a ngai a ni. Chuvangin he ram hi a buai a tul a, nationalism training nan eng emaw chen a buai a ngai, buai rawh se. Chuven Chaliha, i thinlung ti khauh tlat rawh. Hemi avang hian chawimawiin ka awm dawn a ni, a ti niin ka hre thin a ni. Chumi avang chuan Zoram kum 20 a buai ta a. Tichuan, inremna turin Pathianin kai le, tunah chuan a buai ta. A ni tur ang a nia, mi sangtel thisenin he ram nationalism Hnam thuthlung hi Baptist in a awm ta. Chuvain tunah chuan remna tur atan hma lak a tul ta a ni. Kohhran hotute hmangin inremna an rawn rawt a, midang dang hmangin inremna an rawn rawt a. Tichuan, a bul kan tan dek dek a, amaherawh chu Bangladesh buaiin a ti chhe zo leh ta. Engatinge pahnih lehna a dang leh chu? December ni 60 1971 ah Dhaka fall ta rup mai a ni. Tichuan, Chittagong atanga kan lo hawn khan 25 pounder laipui leh machine kan nen ri ut ut mai a ni. Khang zawng zawng karah khan chhuahna tur reng kan nei lo. Tuipuiin min hual vel. Tuipui awm lohna lai chu India sipai ten an luah khat vek. Khata chiah khan a ni. Kan silai engmah a ni tawh lo. Kan rifle, kan machine gun engmah a ni tawh lo. Chuvangin Pu Laldinga'n engtinge kan tih tak ang le? Rawtna pakhatah chuan Chittagong kawnga kan kah thinrim loh ho hnenah sawn in surrender ila. Tichuan keimahni leh kan nu naute chu zuahin an awm mahna. Awle, sawi tur a tam. Kan mang ang hmel pangngai pu thei pawh kan awm tawh lo a ni. Pakistan Colonel, an General, an Major ho chu an hmel hi hmuh tlak an awm tawh lo, biak tlak an awm tawh lo. Khatah meuh Rangmati a Pu Laldenga hovin kan thu khawm a, engtinge kan tih ang? Ngawi rawh u, Pathian hnena i tawngtai phawt mai ang u, a ti a. Kan tawngtai ta a, enge ni chu chu Thenkhatin tawlai lir te an ring a, thenkhatin an machine gun leh an 25 pounder leh jet fighter te an ring a. Keini chuan khang kha rin tur kan nei tawh miah lo. Haw u, keini erawh chuan kan Pathian hnen la mi hawi ang u. Thenkhatin tawlai lir te an ring a, thenkhatin sakawr chakna leh thil dang an ring. Keini erawh chuan Kan Pathian hming kan lam zawk ang. Pu Rokunga'n Pu hne Pu Denga hnena in party tan ka present che u a ni, a ti a ni. Chu chu Pu Dengana min hrilh dan pawh kha a ni. Tichuan kan Pathian lam kha lamah khan kan an kal ta. Kan tawngtai zo chu Pakistan Major speed boat in a lo tling a, Hitah Farua lui dung lamah kal ula, Shanti Bahini tlem ni lo, Mukti Bahini tlem India sipai nen an awm. Mahse ka rawn tawn tlang, kal ve ula in tawn tlang thei ang. A ti a. Chu veleh keini chuan kan Pathian lam hming chu kan lam zawk ang kan ti kha. Kawng min rawn kawh hmu a, kan tlan chhuak ta a ni. Khang zawng zawng kha enga ti nge? Kan tlan chhuak a, bawm ramah kan kal a tih chuan Moduk ngawpui kal tlangin sawtah min mikualtu Communist Party of Burma, Arakan Province a mite remruatna avangin a hmain silai te kan lo va tanpui tawh. Chung hnenah chuan kan mikhual ang cheu lo kal rawh an tia min mikhual ta a, khat atang khan Pu Denga leh a staff te nen a family paruk leh keini a staff pali nen ho West Pakistan lama kal dan i ngaihtuah ang u. Helai ngawpuia vai tawm ringawt hi a ni lo, a ti a. Kan hotute ngaihdan a ni lo em em mai a ni. Amaherawh chu khati chung khan Pu Denga rilruah hna thawk a, kan kal ta a, mi a angin kan kal a ni. Chuvangin Kan kal tlangna bawm lemah kan chang a, East Pakistan Chittagong Hill Tract mi chhungkua ah khan an hriat loh zia kan hriat loh zia chu bawm kan ni e kan ti a, kan hmingah zawl kip kan inti a, chu chu pang a ni daih si aw. Khang kha khan an ti fuh lo em em. Mahse. He ta rakana mi khan min lo hre hrang bik vak lem lo va, tikhan kan pal liam ve thei ta. Engmaw ti ti tiin ei kiapah thla khat kan awm a, Pu Tawngkaia enthlakna nuaia Debbie te Alana te vawi khat Mizo tawngin tawng sual sela chuan kan thi vek mai. Chuvangin kei pawhin a Pu Dengana a hnua nuiza siam nana man fo Mizo tawng pawhin hah chhiau su ka tih kha a ni. A chan chu thenkhat chuan ha thi te an ti a, ha chu te an ti a, ha keini chu ha chhiau kan ti dawt mai. Kha ti ti dawt chu Mizo pa Pu Tawngkaia khan min rinhlel tawn nak alaiin min dawp na sang tih kan hlau. Chuan Mizo tawngin ha chhiau reng reng chu ka ti a nia. Thla khat kan awm a, a tawp a. Hetah Kelim Royal Dutch Airline Pakistan charter hmangin engmaw ti tih tiin kan escape a, West Pakistan ah kan chuk a, Islamabad ah kan han chho mai chu. Zulfikar Ali Bhutto leh an Director General of ISI General tunge ni kha? Lieutenant General khami nena kan pathuma kan han inkawm a, a sawi chu. An ISI Director General Jilani Jilani a khan tuna in lo kal dan ang hian East Pakistan atanga escape in Arakan in kah mek te kal tlangin ti hian West Pakistan in lo thleng theng tih hi kan suangtuahna pawh hian a suangtuah chhin pha lo reng reng a ni an ti. ISI hotupa ber suangtuahna pawh khan a thleng lo. Mahse kan kal tlang tlang. Islamabad Pu Denga hovin kan thleng tlat mai ni. Chuven sap tawnga ka sawi dan chuan kan escape dan kha Daredevil James Bond type ka ti a ni. A thlak James Bond a ti ti awm vel a ni. Kan tlang dan kha ti leh dawn ila chuan tuman kan peih kan ngam tawh lo vang. Amar chu a ni tlat, a thleng tlat mai. Enga ti nge? Pathian rorelna i a mak khawp. Arakan ah khan vai tawm ila Zoram remna tun ang hi a chhuak miah lo. Khang kha a thlak takin min hruai tlang a, Islamabad atangin engtinge India nena inbiakna kan chhunzawm leh ang kan ti a. Pu Tawna nen, Pu Lalsanglian te nen, Pu Dingho khan kan bei ngat ngat a, a nuihzat thlak khawpin changin kutah thar thla lera. Sanghawng se rawn tlang kan tum, mahse suam hmang an tam lutuk theih loh. Arabian Sea lawngin in pass mai ang theih loh. Heta Kasur sector ah Ferozpur lamah tih kan tum pu tawn nen kan bo zan khua kan fail vek a, a tawpna chu kei kha. Min rawn titu Rahima kan tih mai khan thla thar apiang hian kan inenkawlna pawisa min rawn pe a, a lo dawngsawngtu pakhat ka ni. Pu Denga nen kan pahnihin kan lo dawng thin. Khata Pakistan in a min man an han thinrim zia thinrim zia chu Pu Denga hnenah khan kei chuan ka hre lova, Pu Denga Secretary Zoramthangai ka mi hmuh tawh chuan a luh lul ber. Chuvangin vawi khat mah a hmel ka hmu dawn tawh lo a ti a, kan tan malsawmna a lo ni ta. Rahima thla tin a hmuh ngai kha kei ka hmu ta lo va, tichuan India nen foreign a inbiain a thla te ila kum chanve ka bo ta vang vang mai thei a ni. Engati nge tih chhanna kha Pathian hian a rawn pe zel a ni. Tih ni lo che, inremna hetiang tur hi a thleng thei lo reng reng. Awle, tikhan a tawi zawngin kal ila Pu Denga te, an kir a, Pi Diki te Islamabad atangin an lo kal a, khutah Europe an lo kal a, Hi ta tangin kan hotute Pu Tlangchhuaka te, Pu Biakchhunga te a khang ho an lo chhuk a, German ram Cologne ah kan inhmu a, tichuan inremna nei turin in India lo lut ila tih kan rel a, tichuan an lian chho va. A hnuah keini January ni 24 sangkhatakua 76 ah Delhi kan lo tum ta a. Tikhan kan kual tap a, Europe lam atang kan kual char char a, Delhi ah kan lo lut leh a ni. Heng zawng zawng hi Pu Denga remruatna a tih fuh emaw, Pu Zorama te remruatna tih fuh emaw lam a ni lo. Pathian remruatna hian a makin a mak a ni. Lo thleng ta, Delhi ah kan inbe ta a, tichuan kum sawm kan inbiak. A tawpah chuan tihian remna kan nei ta. Kan inbiak chhunga khang zawng zawng thil lo thleng pawh kha en ila. Kei hetah kan headquarter ah theihtawpa min chhaih buai an tum an thangkam kan han tih pelh sak An hman tur ber kan army chief kan an ban sak kha an thin a rim lutuk a, Champhai tawngin helicopter in min la thla Calcutta min dah ta a ni. Eng pawh ni se khatah khan a lo kal zel a, Delhi ah khan thla kua Pu Denga hovin Pu Tawna teuh nen double santirin min veng ta a. Amaherawh chu Khat atang khan Pathian tanpuina in kan escape a kan headquarter kan thleng leh ta a. Heng zawng zawng in khat a thil thleng tlem te pawh kha sawi ila a awm lo lutuk in tih tur hi a tam em em mai a ni. Chuvangin Pathian hian engkim hi min rel sak min rem sak te te a ni. Tichuan kan escape hnuah Hetah kan ramhnuai headquarter ah kum sarih pumhlum tak a bul kan an tan tha chho leh a. Tichuan India nen khan an inkap thar leh ta a. Thil pawi tak amaherawh chu Pathian remruat mak chu Sangkataku 75 em ni a IGP thah kha sarih nga ni maw? Khatah khan India palai khan hei Quit Mizoram order in nautin an an rawn sem darh chur chur mai a, thil chhia thleng dawn. Chuvangin ti suh u, hei kan inbe tawh han ti rawh u min ti a. Keiin e ni lo ve. Chuti ringawt chuan kan thu a nawi dawn lo. Min tir ula Delhi-ah ka kal ang a, chuta tang chuan ramhnuai kan headquarter kan thleng ang a, tichuan kan inbiak tawh thu kan hrilh ang a, tichuan heng order chu kan sut vek ang ka ti a. Mahse min ring zo lo va, tichuan umm kal vang an ti a, Islamabad-ah Kabul atangin ka haw thla leh a ni. A hnuah ka han kal leh a, Sangzui 75 kum tir a niin ka hria, ka chiang ta chiah lo va. Khatah khan India palaiin a min hrilh chu niminah thil tha lo deuh mai thleng. In nauten kan IGP leh a thawhpuite an office ah an kap hlum a rawn ti ta. Kei khan a va pawi ve. Heng hi pumpelh thei a si. Engah nge hmanah khan min tir lo, min tir ula chu in IGP hi a dam em em ang ka ti a ni. A India palai pa khan tih ngaihna a hre lo, ni tiraw Delhi hian ti dik bik lo va ni te ti ve ta mai mai a. Chuta tanga han kal chuan kan inbiakna tih rahbi muang em em a kal kha IGP thahna leh khamian kal chuan an hmanhmawh vat vat tawh mai. Chung zawng zawngah chuan Pathian remruatna lo kal hi a mak khawp mai. Eng pawh ni se khami inbiakna lo kal chho zel kha khang kha a ni a. Tichuan ka zuk sawi duh a chu enga tinge dang a van tam tehlul em? Ramhnuai kan headquarter te kha a kan hriat sa vek mah ni se, vawi thum President an lo thlak tawh a, pakhatna Pu Laldenga a party din primary membership mnf atangin an lo ban daih tawh. Kei pawh nihna ka nei tawh lo, Pu Tawna chu sipaiah major a nia tih ngaihna awm lo tikhan a awm a ni rih mai a. Tichuan, khamiah khatianga lo chhe vek tawh kha tung ding leh turin Pathian tanpuinain thlakua Gulmohar Park-a min hren beh hnuah tikhan kan tlan chhuak a. Kan tih dan takah a keh them nawi te te kan han chhar khawm a. Tichuan, a bulah kan tan a. Khata tan kan han le leh a, Quit Mizoram Order nena kan han tan chho leh kha inremna tur atana thil dang hi inbiakna kha a rawn kal zawt zawt ta mai a ni. Eng pawh ni sela, Pu Laldenga te khatia tan tirna leh thil dang an thinrim thil tih chu a lo thleng. Mahse keini kan che tha ve tawh sia, tichuan inbiakna kha a lo kal chho ta zel a ni. Thil dang enga ti nge tih tur hi a va tam teh lul em? Awle, ka sawi sei lutuk palh ange. Tichuan, Sangkatuka 86 ah inremna sign a lo ni ta. Khang zawng zawng inremna sign a lo ni a, Mizorama normal life a kan lo luhna pawh khan Pathian hian tul a tih chuan India sorkar hi tiro a tih chuan a hnua kan ngaihtuah mak deuh deuh hian ti mai. Vawi kha chu American Ambassador ka hrilhna pawh heti hian ka ti. India sorkar kan fak thung a. India sorkar rilru puitlin zia chu remna tan sap tawngin an an magnanimity, an ropuina leh an rilru puitlin zia chu remna awm nan chuan interim period thlaruk chhung chu Pu Laldenga hovin min sorkar tir a, Pu Laldenga leh keini te electoral roll a pawh ming chuang reng reng lo kha. Constitution anga UT sorkar a thlan tlin tha Pu Lalthan Hall a ho kha min lan tir nia mawle. Tichuan anni deputy a te midangah te an tel a, tichuan sorkarna kha Pu Laldenga hovin min pe a, kan sorkarna hnuaiah khatiang a nih dawn avang khan kan naute khan an silai pawh tung mah sela rilru hahdamin an lo lut thei ta a. A nih leh a man hla em? India sorkar thil tih kha a atthlak em? Lehlamah chuan Burma hotute nena ka hrilh chu India hian atthlak a ti miah lo ang. Engatinge? Thlaruk chhung interim period a sorkarna a pek rah chu kum 20 ram buai nasa lutuk kha kum ah hun ina finfiah, time tested peace, Chumi-ah chuan a inlet ta a, thlaruk chhung interim period-a sorkarna pek kha chu India sorkar tan hian a inchhir awm lo em em ta mai a ni. Tisual an inti reng reng lo. Mizo Nationalism Movement nena agreement fel taka sign a, kha buaina tih reh vek nan chuan a man an pek a kha a hlu a man hla ni tih India sorkar in an hmu a, India sorkar hi hetah chuan an magnanimity, an rilru puitlinna hi an fak awm a sin ka ti. Khang te ka ngaihtuah ila Rajiv Gandhi a te hnenah pe rawh u a tih vang a ni. Electoral roll a hming pawh chuang lo direct a Chief Minister han nih chu Joseph-a promotion ang mai kha a ni maw? Kan thianpa Sangtualan Sam Regiment pakhat inter a inbawrti tur a tling an ti lutuk a direct in Sibudar Major an pe e tih ang deuh a mak khawp mai. Pathian in ti ro a tih chuan tih tir mai kha atanga lo kal chho va. Khaile a tiak hlim in in party tiak hlim chawm nan kum hnih dawn kum khat leh chan ve vel chu election ah ka ti chak ang cheu anga Tia tichuan kan unit kan din a ti khan a tiak tir te kha a chawm nan kum khat leh chan ve min pe. A dawtah kha chuan in thiam lo lutuk, tunah chuan in hneh chuang dawn lo, tawp rih rawh u, President rule hmangin min hnuk thle mai a ni. A dawtah kan intlangah kan tling thei chuang lo. A chhan dang dangin in sorkar a la hun lo. Tunah pawh la hun lo a ti a, tikhan a hau tak chu hau tak teuh teuh hle mai a, sangkhat zakua sawmkaw chho, sawmkua pariat nena inkar chho vel kha chu hau tak tak a ni. Kan party awi nungtu te kha High Court te kha a ni e, High Court ah kan kal a kan chak mai ang kan ti a, kha khan min awi nung a.